Zolzau Farm Darlak Khania hei ni hoi par mun ani mun sang sang atang mun tlo thina ti chuan voinia hian kan vakal ve a solai son thla mo oma purem ruat pui thla mania ti chuanin hei anuam ko maya purem ruat pui a zola dragon fruit atam thina tuna hianin kan omna hmuna hian ka hmu chi do dragon fruit hi chu tian hoi par hi lo tam khop maya anal khop mai darla ka tang hian e a hlalawa e reilo te kan pheya ti chuan kan va thleng phei mai ni ei tlo hun lai ta kan ya kar le chho kar top lam pang ka chuanin a chi hi lak thei to nga ten ti dewa chu wang chuan a hmun tlo du tan chuan kal hun lai ta kan ni e amoi khop mai ti hian alamoi khop mai du na hi chuan atlo soita kan khana to tur kan omani chuan atlo hun lai ta kan ni ta hian reels video ten lo siam a voina point lo tu so yang on oma dar la ka tang nai te ni la lem lo moi lom mai